Mi in inlarna an hmuh a, an puan chhuah hian tam tak chuan an mumang emaw, ngaihtuahna leh suangtuahna vak vel mai a ni tia sawi hnawn tum pawl an awm thin a. Thenkhat chuan Bible chang khawima lai tan chhanin vanramah tumah mihring lawn an awm ngai lo tih te sawi a ni thin. Kan ngaihdan chu eng pawh ni se tun tuma kan sawi tur hi ngun taka min lo ngaihthlak sak turin kan sawi hmasa che u a ni. Tuna chanchin kan sawi tur hi Crystal McVeigh a ni a, a mumang mai ni loin a thi ngei a ni tih confirm a nih hnuah lo harh chhuak lehin a chanchin leh a thil tawn a puan chhuahna a ni. Kum thum mi lek a niin mipat hmeichhiatna lam hawia khawih chhiat niin nun hrawm takin a nun chu a hmang chho a ni. Naupang kum thum mi lek ka niin khawih chhiat ka ni a, tenawm ni a inhriatna te, endawng leh rilru na reng rengin ka nun chu ka hmang chho thin a ni tiin Crystal hian a sawi a. Naupang te nih lai atangin Crystal hi a nu chuan biakinah a hruaiin a inkhawm pui thin a. Kum riat mi a niin Isua Krista chu pawmin baptisma te pawh a chang a. Isua Krista pawm hnu chuan a bawlhhlawhna te chu tih thianghlim tawhin mite enga hun hmang chho a, khawihchhiat a lo nih tawh pawh chu miten an theihnghilh sak a, nun pangai taka nun chhoh theih a beisei ve a ni. Amaherawh chu kum 12 a nih thleng pawh chuan mite chheihnawmna leh diriam chu a tawn chhunzawm reng zel tho a ni. Pathian hnenah vawi tam tak a harsatna leh mite diriamna laka ta a zalen theih nan a dil fo thin a. Naupangte ni chunga mite diriamna a tawn zo zai chu a tan chuan a na em em a ni. Chung laka ta chhanchhuak thei tura a beisei awm chhun chu Pathian chauh a nih zia a hria a, a hnenah bang lovin a tawngtai thin. Amaherawh chu chutia beiseina leh a inhnem vena te chuan awmzia neih tak loh avang chuan Beidawnna chuan a nun chu a rawn luah tan ta a, a tawpah phei chuan beisei tur reng an awm lo niin a ngai ta hial a ni. Ka rilruah thil tam tak ka ngaihtuah a, Pathian hi a awm a nih chuan engati nge hetiang harsatna hian min la phur reng mai ni? Hmangaih tlak ka ni ve loh avangin Pathian pawh hian min hmangaih ve lo a ni thei mai ang em? Tih leh Pathian hnenah hian ka dilin ka tawngtai fo thin a. Pathian hi awm lo a ni mai lo maw? Awm ni se heng te hi min chinfel sak ngei awm sia tih te chu ka rilruah a ri tlut tut a. Pathian awm leh awm loh chu ka thinlungah a inbuk nasa em em thin tiin Crystal hian a sawi chhunzawm a. Pathian hi a awm lo a ni tih chuan Crystal-i rilruah chuan a hnehna a chang ta zawk a. Setana bumnaah chuan a tla lut ta a ni. A tleirawl lai hun pum chu khawvel lamah tlanin damdawi leh zu nasa taka tlanin a rilru hahna leh mite thinhrik a nihna chuan ruihhlo hmanga chawlh hahdamna a zawntir ta a ni. Ruihhlo tih mai chu duh tawk lovin a taksa leh a neih ang ang chu khawvel tan a hlan ral a ni ber a ni. Kum 21 mi a nih meuh chuan hmeichhia fa pahnih neia pasal then nuthlawi tia sawi theih a ni der tawh a. Kum 28 a nih chuan pasal dang nei lehin fa phir a nei leh bawk a. A pasal pahnihna Virgil nena fa phir a neih hnu thla sawmna December 2009 ah chuan Pancreatitis natna a nei a ni tih hmuh chhuah a ni a. Khawsik sang tak avang chuan damdawi inah admit niin a taksa a chak lovin a chau hle nghe nghe a ni. Damdawi ina admit a nih thu a nuin a lo hriat chuan hmanhmawh takin damdawi in lam chu a pan a. A nu Bonnie chuan damdawi in ka va thlen chuan ka fanu hmel chu ka hmu a, min en lova a taksa a chak lovin a chau hle a ni tih ka hre thei a ni tiin a sawi a. Amah Crystal hian hemi ni hian chau hle mah ila hahdamna riau ka nei a, ka mit ka men chuan ka nu chu ka hmu a, ka mutna khum hma lamah chuan chair ah a thu a, ka hmangaih che ka nu tia ka sawi chu ka la hria tiin a hnuah a sawi. Ka fanu chu ka en reng a, a taksa te ka khawih chuan a lo vawt vek mai a, a hmui chu a pawl dang bai a, a hmai chu a rawn duk tan tih ka hmu a. Ka han ngaithla chiang a, a lo thaw tawh reng reng lo a ni tih ka hriat chuan mang ang takin ka au ta a, Min tanpui rawh u, a thi a nia, a thaw tawh lo a ni tih chuan ka au ta chiam chiam a. Nurse chuan min rawn buaipui vatin hmanhmawh takin an che ta zung zung a, kalsan rih tura min tih pawh chu ka kalsan thei ngang lo a ni. Minute kaw chhung ngawt chu Crystal-i thawk chhuah tir leh tum chuan doctor leh nurse te chuan an theih tawp an chhuah tak meuh meuh a. Kan buai luai luai lai chuan a pasal pawh chu damdawiin a rawn thleng ve bawk a. Chu minute kaw chhung chu ka tan chuan hremhmun rap thlak tak a nih laiin Crystal-i tan erawh chuan minute kaw hlu tak a ni thung a ni. A chhan chu Crystal-i hian a lo harh chhuah chiah hian. Vanramah ka kal a ni, tiin a rawn sawi chhuak a. Chu thu chu a tawngkam chhuak hmasa ber a ni, tiin Crystal-i nu Bonnie hian a sawi a ni. Crystal-i chuan sawi ve lahin, Ka hriat chian em em chu ka nu hnenah khan ka hmangaih thu ka hrilh zo chiah a. Ka thlarau chuan ka taksa chu a chhuahsan nghal a. Van atang chuan eng mawi tak leiverh lianpui ang mai hi a lo inkham thla ruh a. Chumi chhungah chuan ka lut a, a mawi em em mai ni. Ka thla a muang em em bawk a, chutah chuan hmangaihna in min phuar vel a ni tih ka hria a. Pathian ang chhungah ka awm a ni tih ka hrethiam nghal a ni. A hmel ka hmu lo a, a pianphung taksa nei engmah ka hmu lo. Ka hmuh chhun chu eng mawi tak chauh chu a ni. Mahse amah chu awm a ni tih ka hre thei a, chu eng lam pan chuan ka kal zel a, mahse ka hnaih thei lo. Kein en chian chuan chung eng mawi tak te chuan min lo hual vel vek a ni tih ka hre leh ta zawk a. Amah chu hmu lo mah ila, ka bulah awm a ni tih ka hriat chian em avang chuan Pathian hnenah chuan engvanga min hmangaih ve lo nge i nih tia zawh chu ka tum a. Ka ṭhingṭhi a, ka ban pharin ka au chhuak ta a. Mak deuh mai chu chutiang chuan ka ti thei reng reng lo. Engatinge hei aia tam hi i tan ka lo tih loh le tiin ka au chhuak ta zawk a. A chhan chu he tunnel-a ka luh ṭan tirh aṭang khan a hmangaihna chuan min hual vel a ni tih min hriattir tawh avang zawk a ni. Ka dam hun chhung zawng khan tih tak zetin chibai ka buk ngai lo a ni tih ka hria a. Mahse tunah chuan tih tak zetin amah chibai ka buk ta a. Chhuatah chuan ka tlu a, ka let a. Chatuanin chibai ka buk tawh ang che ka tih kha ka la hre reng a ni. Pathian nen chuan tunnel chu zawh zelin vanram kawngkhar lamah chuan kan kal ta a. Hmeichhe naupang hmeltha tak hi kan lam pana a lo kal chu ka hmu a. A lu ah chuan pangpar mawi tak mai khimin basket var te tak te chu a khai a. Ka en reng lai chuan a basket khai lai chu la kangin a chhungah chuan a kut chu a zen lut a. A basket chhunga a thil khai lai eng mawi tak chu enge a nih ka hriat loh avangin ka lo thlir reng a. A basket chhunga a thil chu a lo bun chhuah hnu chuan tui a ni tih ka hmu thei a. Ka lam hawi chuan a nui a, a hlim hle a ni tih ka hmu a. A hlim a, a nui a, a chet apiang chuan keimah ah hian danglamna mak tak a awm ve zel mai a. Pathian chuan chu hmeichhe naupang te chu keimah ka nih thu min hrilh ta a. Kum thum ka nih lai chu Pathianin min hmuh tir a lo ni. Kum thum mi chauh ka nih lai, ka nuna hmelma an lo luh a, engmah lo mai, tenawm mai ka nih tak thu min hrilh lai hun leh chutiang mi chu ka ni tih ka inpawm a. Mi zawng zawng hmuhsit leh tenawm nia ka inngaih bul tanna, inthlahrung leh mi tih ang pha lo nia ka inngaih tanna. Pathianin min hmangaih lo, Pathian pawhin min kalsanin min ensan ve tho a ni tih rilru ka put tanna chu min thlir tir a ni. Pathian chuan chung zawng zawng chu amah kal tlang chuan min thlir tir a. Kalsawn ka nih loh zia leh Pathian min hmangaihna chu chiang takin ka hmu thiam ta. Kum engemaw zat Setanan Pathianin a hmangaih lo che tih te, Pathian hi awm tak tak lo zawk a ni tih te a min lo bumna ata chu phelh zalen ka lo ni ta a ni, tiin Crystal-i chuan a sawi. A sawi zelnaah chuan ka nuin min koh thawm chu ka hre ta a. Pathian hnenah chuan ka nu bulah chuan ka tha a ni tih hrilh turin ka kal thei ngem tiin ka zawt a. Ani chu nangmah duhthlanna a ni e tia min chhan chuan chu eng lampang chu hnuchhawnin ka nu aw lo chhuahna lampang chu ka zawng ta a. Pathian chuan i thil hmuh leh i hriat zawng zawng te kha i sawi chhawng leh vek tur a ni tiin min hrilh a. Tichuan ka taksa ah chuan ka lo kir leh ta a ni. Ka dinna chhuat ka thlir thlak lai a, ka hnuaia lunghlum an tam chi mawi em em mai tam tak awm ka zuk hmuh pawh kha tun thleng hian ka mitthla ah a la chamin ka la hre reng a ni. Damdawiin khuma ka lo harh chhuah leh chiah chuan doctor te leh nurse rual te chuan min lo hual thap a, min lo buaipui nasa hle mai a lo ni a. Ka nu pawh chu lungchhe takin a lo tap mek a, a lam hawi chuan ka nu vanramah Pathianin min hruai chho a ni tiin ka hrilh a, a mawizia thu te pawh ka hrilh nghe nghe a ni tiin Christaly hian a sawi bawk. Chumi ni atang chuan Christaly pawh chuan lang thei khawpin hma a sawn a, Ni riat lek hnuah chuan damdawiin chhuahsan thei khawpin a lo tha chhuak leh ta a ni. A thil tawn chuan Crystal-i chu mi thar hlakah a siam ta a. Tun hmaa Pathian awm lo tia a lo sawi thin pawh chu a takin a awmzia a hre chiang ta em em a. Kan tawngtaina te chhang lo anga kan ngaih te, Pathian hian min thlahthlam a, thlei bik a nei a ni kan tih thin te. Pathian awm lo kan lo tih thin te chu a awm ngei a ni tih Kristali thil tawn atang hian a chiang mai awm e. Kan duh ang leh kan beisei anga Pathian hian atanga chhanna kan dawn loh avang hian Pathian hian min thlahthlam tihna a lo ni reng reng lo a ni. Kristali hian Pathian nena vanrama an intawn dan leh a chanchin chu lehkhabu ah ziakin Wake Up in Heaven tih a vuah a. A hun lai chu New Year ka lehkhabu hralh tla ber a ni thin a ni. Mite hian enge thuchah ka nei a, ka rawn hawn tiin min zawt thin a. Ka chhana chu thil ho te a ni. Tu pawh ni ila, eng mi pawh ni ila, khawiah pawh awm ila, eng thil pawh ti thin ila, Pathian hmangaihna hi a zauvin a ropui em em a. A hmangaihna hi hlawh chhuah tur ni se eng nen mah hian khaikin rual a ni lo. Amah zawk hian min zawng chhuak a, a thlawnin min pe a ni. Chu chu hre reng ila, Pa hnung i zui ang u tiin Kristali hian mi zawng zawng a sawm a ni.